si bai ule ne voi chu thil dang lam deuh tih ka tuma te ko om deuh te hi ngaia a hnung hi a eng ma parda kat zar chung pon parda kat khu chung pon papa dawhkanah ka thu a Bible a awm a hei hi tlem kan dah sawn anga chuan hetlai hian ka bag a awm a ka bag a Bible hi ka la chhuak anga hi ka bag ka inkhawm bag a ni a inkhawm bag hi kan saw ve rere nge labu masapot anga sain earphone ka hman chan chu hnathawk an tam a tih kan in bulah hian engemaw ti an tam a thawm riva a tam avangin earphone ka hmu a ni chuan hlabu chu tuh pawn kan hre vek a hei hi pu kan sei ve dawn a min petu chu pi lalpar mawi pipari a ni a wife of F lalsang lian a sinot pensioner a ni a mi sinot a mi pawimawh tak thin a ni a chumi nupui chuan hei hi second chance hi an present a chuan ka thian tur min present a ni a kala chhiar mi a lo min pekna rei tawh mai chuan hei hi ka in let ta tih patil atangin Isua a damna tih lehkhabu a ni a hei chu a pan deuh hlek a hmasa ai khan hei pawh hi a petu chu a ngai tho kha a ni a pi lalpar mawi pipari tho kha pasang te nupa hi kan chhung kawt a an tha em em a an chungah lawm tu ka sawi ni sela lehkhabu vang hian ka nupa ri chungah pawh lawm tu ka sawi ni sel hei mei kala zu a meizuk hi a sim a ngai a amarawh chu thil sim hi har em em a sava thla la thin ka ni a ka video hmasa YouTube a tia in let chuan sava thla ka lak thin te ka Facebook account te ka Instagram account te sava hlir nungcha hlir a ni chuanin number 4 Golden Triangle Thipui tleh zabloin ka sava thlalak ka chun zawm thei lo a ka nun a har sa em em a tawpak a awm a ni ka awmna hi a hniam em em a ni tunah hian ka din hmun hi a hniam em em a ni tih hi ka sawi duai tunah hian 100% a harfim tih tur ang pawn ka awm lo a ka rui tih dawn chuan ka rui tih dawn chuan ka rui mek lo a amarawh chu ka normal na tur chuan ka ti ngei ni tunah pawh hian tih chu amarawh chu ka nun hi thlak ka duh lut tuk a WhatsApp status velah te sava ka upload ka update ve thin a chung min lo hmuh sak a min lo hlut sak tu te avangin lawm thu kan sawi ni sela ka mai zial hi kan tihlum lawk nge kan dawr hrethiam lawk ro u chuanin lighter hi
đã bawang kan the bo ke yang Asia kan zu la bang tuna son to wan a om le pakhat Bible po sa kan Bible solo an om lo bang pathian le pathian lim le kha hi yen kan so zoi na tu ma chon chu eng man lo a ro ka ni ei zo hi ei le hei hi chiar man don chong na wa a thu hi chu ka chiar lo mai anga hei hi a thu hi chu ka chiar lo anga ma se he le kha hi te ka vai bula ka ze chan hi kan soi ve rim su anga ke wa ta du tang dan do in ke wa ta ko om la ya le kha ka don ania chung te kan nia ei tur te min ron pek nia le kha ka don ania ni te a tha te a kum te soi turin har fi min hun mangai lo wa chu ka eng ma soi thei ka nei lo chu min ni a chun chu ti ang chi kha chu kan thil ti hian kan thlok hi ti chawbawlh vek hrim hrim a chu bang chuan an ni le thla a kum engmah ka sawi thei lo a chuanin gala sawi lai du chu Bible hi tian a inziak thei nam o phone camera chau ni to camera ka sei chuak ta camera le gear neuh neuh an kim in nei thlalaka light vel te lens prime lens tih vel te ka hre vak lo a gear hi hriat chu maraw chu ka nei ang kha chu ka hre ve a Canon 80D chu hma chuan Canon 700D ning ka hria keima puala ka nei chu ania hmasa ber ania chumi hma chuan ka pa hian a zing bawlna hian office camera Sony zoom lens setia awm nghal chi a camera a in vuah ni tiang ang chi kha a king thin a chu chuan thla hi ka la thin a chuan sava thla hi ka zoom thin a sava thla han lak nan em kha chuan a hla a deuh hlek kha chu duh thu lo sam lo thin a ka tam tak kala hmana khami camera khan thlalak no tak tak tha tak tak hlu tak tak tam tak kala hmana chumi camera chuan sava feiin amarawh chu a hnai te a lak ngaia pen sawm bak hi chu a fiah thei lovin ka hria a camera kha model kha enge ka sawi thei lo a keima pual ani lo a ka pa office camera ama ken thin ani a chuan 700D chu ka hmanga chuan thiat ni that ni thla te ka la a camera nei tan na nanah chu mi hian min ko ve thin a eng emaw thlalak
chu ka nei ve tri na in nei tha de po ka la chu ka sei mai chu hey MSP ti hi ka ha MSP Mizoram School of Photography hian fourth batch kan ni a ka thian te ka ngai vek chu ni chung tra pi don nia chuan nei kan pui na ya present kan ni a pahnih kan dawng a Bible hi pui kan ei hian a zipper awm zawk a ni a tha zawk a ka ngai avangin ka hlut em em a se ka chher chuak lo hi ka dan a poi lut tuk chu kan nun da ka thil ti sual lian deuh ni in ka hria te atanga rombol tu chung kwa sei lian kan ni avang hian Bible chher chu a hi ka tan tha ti hi ka hria ma se ka tlan chi ani tlan chiat na hi ka zong na sa kum sum thum ka ni ma zong khan kum sum thum nge ti riat ti ko ti ve la nge ni number 4 hi ka khoi tan chawa atlai mi sim du to a ke tan ve chau ni chu chumi pha chuan zu te kan za te dam doi mom chi te ke chuan parvon le proxy von kha ka ti ve man dawa a in chiu chuan ka in chiu man dawa a ei chuan ka ei ve mana mom ve zau zau trina chuan zu te nen kan ti pola chu du tok tai la zona tam tak ka dei sei tur tam tak ke ma hian a awm ma ro chu ka thu sei thiam ka ni lawa ka lung hi a che ma a ti ka sei thei lo ni tin zong a thir ka sei lo zong ka lung ni a che zel tiang lam ka sei hi chuan ka lung hi a che zel ni thiam ko na hin na sat takin ka donga dur tang dam doi ina dam doi ti anga lu ka hre si a ke wat a om ha lang kha ka hre si a ti la dam doi ka ti chu chuan wat pa ngai a bin da lukhum mi chu kan phel lo nga chan chu ka lu te hi ka nor ko nga chan chu ka bor chhor lu tu ka chhel tu ka tha thiam don nia dur tlang dam doi na chuan wat pa ngai a ko ma chuan chu chuaka chumi ka om lai chuan kan let le lok dur tlang dam doi in wat pa ngai a ko om lai chuan mel surgical ti mu ni wat ka hre lo ka thiam re u ga chu le kha thiam o kha tiang chi thil se thei ang kha kan ni lawa ka rilu te chak lawa chuan Peter pakhat a ming pawh a hre lo hian pathian lalpan a ko na che hi chhana hun to ti a mo ni a tong kam chiang kha hre lo chu tiang ang chuan
cái thuốc ấy cho nó lo chụp cái thiên nhiên thuốc thì xiêm thả thiểm đó thiểm thiểm mà cái thuốc ấy cho nó thu xây cho cái thuốc là cái fit de wa chuan kewa ta voi khat ka lut le a kewa ta chuan voi khat che ni a chuan wat pa ngai a ka awm hmasa ber a kewa ta a dawt a ka awm a chuan hawm tih vel a awm kha ka ti ngai lo ka ti lo hrum hrum a tirah chuan game ah te ka lut a game ah te kar khat chhung dei tur hi kar khat chhung game tur a ni avang kar khat chhung dei tur kha ka keng ru a secret bomb ah te ka thun a eng tin a mawni a ruk thei ang ber turin chuan sei mai ka nei ka sia Sinot Rescue Home Sinot Rescue Home a keima thuin ka pa bulah kha lut duh e ka ti a thlathum course ani kha lut a security chu ka sei vak lo mai anga chutiang khatiang chuan ka ti chuan engemaw thil tha lo pawh hi kan sawi thei avangin hi kar khat chiah ka awm a ka tlan chhuak a ka buai ta em em a a rui eng ka thil paisa ka nei lo a ka thil nei ka hral a ka lens ka hral a ka camera ka hral a ti khan ka computer ka hral a kan nupa khum theiin ka hral thei lo kan nei lo kan mamawh tawh chuan kim kan ti hral thei lo kan nei lo tak takin kan dawi ti ho chuan engmah hi hral thei lo kan nei lo kan mamawh tawh chuan maw amak lutuk revival speaker uma vuan a sawi pakhat ka hriat chu pheikhawk dah kham ta a ke a hawt a lau lo te ke lawng a hawt a lau lo te pawh an awm tih thu a sawi chiang deuhin kala hria chu amak ka ti khawp mai ke lawng a han haw ke lawng a han haw ka thiam pa pawh a ke lawng in a haw ve tawh tho a ka hre tho a chung te chu sawi dawn chuan tlem te chiah kan sawi anga mahni lawkah audi a ka thiam pa damdawiin a awm a hming chu ka sawi lo mai anga chutah chuan kei chu damdawi hi ngei thut thei ni lo a voi leh khat a ngei thei ni lo a kar khatah a reh vek safar an tih te hi chu dawt ani keimah chuan mihring kan inang lo midang chu ka sawi lo ani keimah bikah chuan agape camping centre ah kan han kem a mahni duh turin ka thiam pa chawi ten in buaipui a chuan kan thiam pa lalma a motorin in phur chho a kan thlep lut ka thlep lut hnawk hin a mai number 4 hlang ka tih chuan tuman ka rui lo an hre lo maruah chu hei mutna damdawi
Alpuzalam te AP kan ti ya Apple te po kan ti app app Apple Apple te kan ti Alpuzalam mutna te kan ei te la chuan dam doi tam mai psychiatrist ho dam doi ang chi te kan ei pola ka ti kan sei ru chuan atam lu tuk sei tur i nerve dam doi thlengin rui tur hi oma chuan te chu chu mania agape kan han lu chuan kar ni tur ni ta kar khat kha kar khat kha kar khat kha dam doi detox period ani chu kar khat kha detox period ania chuan kar khat kha pathian thungai thla tur ni detox period zong ka oma ka ti mayang dang soi kai vak kha ka du lawa ei pahnih kan nia du thua lut thiam du angin ta chuan ka pai lut ani tlem tam lo chuan ka thlep lut kha exercise hian min cheka tah hian ipte ah hian ka aka dam doi te kha hei a mom chi a mum chi te kha tikhan ka aka tikhan phone te nen han tikhan ka phora chuan a rawn beng fu lo lawa kei te kha ei a rupa ipte te reuh te awm thinah hian tiangah hian in hrethiam mai ang tiangah chuan ka dah lut ka dah a chuan insulin nen an bathroom ah ka awm deuh dar khat dar hnih vel thleng ka bathroom hang pheikhawk ka su velin pheikhawk te ka su in ka ria chuan a thian pa khan a tu zingah kha chuan kaning khawp mai chu ni zan chumin chu i mut a hnuah khan i muta ka lawm a sinuai mu kha chu a tit a nghe nghe a chuan zenkhatna khan ka hit kan ti ta hetia kan injection hi ka hit kan ti ta hit tawngkam bik hi awm ve nih chu hit kan tia chuan man chuah ka hlo wang khan hei rilru ah hian engemaw hi awm ve ani rui viau pawh hian man chuah ka hlo wang khan ka hit zo zo veka chuan a tukah chapel ah lukhawm tur an tia ka lak rui ani chuan detox pawh kha detox damdawi dawn tur pawh kha voithum chu min pel a tir voithum chu ka dawng ve lo rui rei khawp mai chi kan sei mai mai nga thil za thak ania thil sei nuam lo ania tha lo ania damdawi hi tih loh tur ani tawp tih loh tur chu pawh in loh tur kei chuan a pawi ka ti meizuk atangin ani pawi chu meizial izuk ruk atangin inun hetlai kal tur kha i thlir thiam em thlai tan ka sawi nih chu kei chu ka that lai hun a liam dawn a liam tawh ang KTP hi tlem kal a nei a kumzat chiah chu sei lo ila KTP hi tlem kal a nei a meizial izuk ruk chuan inun kha i kawng kha a ngil lo nghal a kawi nghal ani chu a kawi nghal tawp chuta tang chuan a kawi meizial izuk ruk chuan kan zazuk li hreh lo anga kan zazuk li hreh lo chuan zu hanin zeuh i hreh lo anga tikhan a kai zel ani chuwangin
Britain à chứ chuan mấy chú thì ai thì thật lâu lúc tục à ngay à cái hay cần nó mà po anh thì tôi mấy chú thật lâu nó muốn nó thầm tới em vì chuan nghe cái sợi đằng nghe in siết tuang ô nghe in siết tu zong tu có phải là bao number 4 hi tamani top na motor tamani chu chu kan soi dei tiang khoi a po gotem an ti zeu chu gotem I gotem gotem I gotem ti na ni gotem signal zeu a chuan tiang kan tuna phei chuan phone ten an kim te thei to a rem don lo a rem to don lo ka ti chan ti ra number 4 kha ka ti chan ti ra number 4 kha zan hi man kha en tir na ni chu zan hi man kha 24 hours in dai thi zan hi man kha tuna chuan 24 hours chu chuan sang khat dawn a ngai sang khat bor vel te ngai normal rui lo khat fim chi a si lo rui chi a si lo i ka sei thiam lo in ti om pa ngai thei taksa a za lo mo cho bo kan ei pa ngai thei chua a har ani top mai a chu zawngin naupang zawk te ke ni aya la naupang zawk te ti ve khang lang tawh mai la kuma tlem la nau zawk te tan mei hi zuk lo tu zu hi in chin lo tu biar pawh in chin lo tu engmah hi a tha lo lam hi chu tih chin lo hi tha zel ka lai thu pu lo a phei zawk zawk ka hmu tlat vek lo an kan dah chin tripod ah ka dah chu tripod ka ringa ka neih chhun ve leu leu tawh ania tikhan ti mai ang tikhan ti mai ang aw chuan phone ko in record na hi kan nu min nei ala nia en kim ka chang ka tia aw kan nu te pawh ka chang ka nia mipui te pawh ka chang ka nia code khawp mai car ka cha car ka chana two wheeler ka scooty en kim ka chang ka tih kha ka chang na mania chu ti khawp chuan drugs hi ka lo hmangai a ka lo in bawi tir a civil damdawi na te thei sei tur ka hmangai em civil damdawi na te veng chhungin damdawi ka ti an hriat ka hlau si civil damdawi na te OST ka la a ruk thei ang berin mase thil hi a ruk tak tak hi a awm thei lo mela a hriat vek ei an tim lam tuna a ti thin lo kal hmu tai la hei chu ti ve zo zo ni hi ka ti ngal thei vek tu pawh a ti chi chu ka hla thei vek hei chuan zu in thin hei chuan damdawi ti thin hei chuan a hmawmin a hmawm thin hei chuan a chase thin te an awm ta a chase thin te pawh hi a in chiu te nen a in gun kan tih chu a in chiu te nen kan in ang vek ani
mu ko re o mem ko re lo e earphone ka mo na ngai sia min the ti ro ti khang kan thu de nge ka sei nan du than chu kanun hi le a hun to a ka dam chung bible ka bible ka la sir cho ro ko ti bible ina kan dam chung hun tu ra soi azat ve chu hakim lovin rul chung in ka lo mang to ka chua thei na tur hian mo mi hian min bei pui na sal ko ushan in min tong trai saka ke ti pi te e thei ka room te hi eng ma om to lo chua ta ka mu a rap tha ka sin dam doi ka thoi chua ta ka mu chua ta i ei ma tes i a noya eng mo chu pa pha ka ne ya address tại sao chua tại sao có mu chua tại có mu top mấy chua tại có mu ô sấy thiếm lâu chua tại có mu và chua thật thì cái đùa thì nó có về mùa lần mồi cái đùa kan về ngài hiền OSD cái mua mà tụi này hiền Zinga là cái mua tụi này hiền cầm hết chú giả thác không mày tiếng về này như mà chuan OSD chu ko la tlang takin sai me lak rei ka tum lo ka la rei lo a chen chu OSD mo mi a chua na ni ber lo wa ba he chiang a i civil dam doi na kum nga ka la e 20 something mg tangin mum khat mum te reu te mum khat wa mum chen vein roll out ro win tia mum khata e ma thuin ka roll out ta ka roll out roll gin dam doi ka tinga ka in chiu le ha aruka ti zeu zeu te ka tu ne ya ka he chiang a no pui te riat lo chung te riat lo aruka han ti zeu zeu tu ka ne ka ti a khoi a mo ka tal bo dei do nin an ta in ka om lo he se va ka ve thin ka ti ha rama kala rama te ka ria ka ti khan a kar khat khat thai a kar khat khat te dam pa te ka ma te arukin ka ti ta zeu zeu a chuan cái buổi ta viết này chứ cái story hi cái xây thêm rồi thì han lâu khổ khom tốt bây giờ cái tụm nghe cái tí nghe cái xây dựng toàn thì cái xây là thì hiện cái cái code về tốt này à chân chú hay bác chú bây giờ tụ cái này to lâu hay bác khi ôm lâu có vẻ là cái nó này tí số cái nó này đâu cái thiên tan bẹc lâu chuan cái chắc xác hết rồi mấy đồ na ya có vẻ là hiện nimin chuẩn hua cái nó không ấy thu sơ ya cái thiên này chuẩn hua này chứ ya có vẻ là hi chuan tiếng cái xem ya có vẻ là cái nụn chân chu thi tu đi này
kan tharau ro van ram kal theina tura kan be ngai kan be tal ji ta ngai e photography school kal chok ve si a video avan em ti kha om don chiang sa ka chiang sa mà se em mà gear cái này đâu có tí cái phone earphone chọn tripod cần nu mình lấy về về tripod lẽ tripod thì chú có số thấy đâu chú có phun đó ta cần nu mình lấy camera hay về Redmi Note 8 Pro nè à hun lại ha chọn bùi tắc cái này chúng anh chọn at cam tắc ổn đó chọn Bible hi cái thier chuộc đó này tuân khu mà hiền ngay thật bây giờ mọi ngay thật bây giờ đâu mọi cái chiếc chuột đó này với khát ta claim mình cái chiếc đó na cho nên chúng mình phải chọn xây đủ thế cái này chọn cái xây ngay ấy YouTube bảo cái đại đó này bị bộ cái phép chọn là YouTube bắt tan bị bộ cái này chọn là thì hiện cái tỷ lệ top cái này cái tỷ lệ top cái này hết lại thì anh ấy nó khóc mấy rồi nhiều khóc mấy xem mình sẽ tiêm rồi anh tin là mọi settings thay đổi rõ cần xong sẽ luôn nha à phụ rõ cần xong sẽ luôn nha cho nên với hi à với khát na tour nha anh kiếm hi plan lok nhẹ đâu chút thì professional ta cái thiếu thì anh mong lâu cái pa thiếu cái pa độ cái nào cái độ em mà cái này đâu cái gì cái pa độ cái trộm để thấp hay lâu rồi Bible thì đã đâu đã những cái phong đủ sẽ phân đã xuân về mà ta cái ta không khóc mày hồi đấy ở đây đó gió này chuyện YouTube cái đàn này chuyện gió này chuyện comment mà rồi lâu là mà tan pui ngai mo gió này mo em mo har sat na này cái tiếng chi kha mình ti pui du sim po en po thian anga mình ti pui du ang chi te po inom chon rem vek ani a thei vek ani mai chana in mo ti te po ka thei vek ani dang ok kania ka dang hi ok kania kai chu ka sei atira ka sei ro ka dang hi ok ka ti te hi ki ting ka nu ya ka no kon dai ta min feng sa ra ti so hi ti ni dai me ti ti so hi min ti ka ti ni sel to ke ka nu ya min how to na min veng to na ka nu ya min la gam puya tia ka ru hi min hu thai lo pu la om thai lo chu nu ne cái nuôi hiện là lụt tục à ông cái gì cái họ còn sửa gắn đủ gắn suộc thầy sĩ đâu tí tổ lâu khăn đủ chẳng tắc sai amo mò sĩ cái cháu chuẩn phone đây cần ta nó thà lâu à cái này anh à đồn tia phone à nó sẽ xin WhatsApp đến call đến đi đuổi cái này anh à đồn tia thì khác cái nuôi hiện phone đây call phone đây call su đây mình tia họ ôm cái gì khóc mẹ cái nuôi sợ cái gì khóc mẹ cái nuôi
chunga thil kan nu ka mangai let thei lo cái kadam chung kum zat ve do kan nu so takin ka siam to ke ro sual ring ka sual pala sual char char ka thian te chu ka thian te chu zu kan in ho thina ka thian te chu zu an ban sana ke tri pian ro ta kai chuan zu ka ban sara tam doi ka khoi le a ding a zu te chu ka in je ve tho chuan ke ma min da tu ta po ka thian te tu na kem nu vera min da tu po ka thian pa choi te a why chết sẽ mày đó nè en thian ge mon team Armenia e uma buồn là cái team cái team anh mình thấy team rồi in set chọn in thiang hay in set lâu chọn set lâu nhưng mà uma buồn cái team uma buồn à nè những cái in set thiang à cái cầu thằng à với nhị cái kem đó chọn chủ mà nhiều cái kem này chọn uma buồn à mình mua nên nuôi phù phù à giờ thác to rồi không mới chọn nếu bằng tết tết thì thar hiện tầm bốc à làm thuốcภาษาจีนอ่ะค่ะนั่นแต่ละnếu bằng tết tếtจะเรียนรู้เตะส่วนอ๋อรวมอินวันละที่เองที่น่ะส่วนมาจอกเขียนหิบตัวน่ะส่วนอันปานะนี่เราวินตัวน่ะส่วนเฮ้ยอันเฮ้ยก็เสียงก็ดูจอกกันตั้งดูตู้จอกกันตั้งตามาจอกขันเนี่ยก็ก่อนปดโดนเนี่ยปอินมินปดเนี่ยมินปดนั่นมันเนี่ยheta cái này anh đi chú thì ra trường chụp biển chứ long thầy mà xây sở đầu tiên kia hạ tầm rút tục poi em chú drugs thì chú mentally in chân xia chú xiêm cho đó hết mentally xia chú xiêm cho đó hết cáiว่าแต่เด็กคลาสกันละทีนั้นดำโดยนะเป็นทั่วกันหาถั่วดำเต้ตักษามองดำเต้กินอินทรีย์กันกริงอัศดเหล่าดานอัศดานอมเหล่า sorry อัศดเหล่าดานซงที่อมเฟกใส่ตัวอมเฟกอเมริกาละมายูทูบอาจจะแค่อันตรีนะอเมริกาละมาจะพอ US อาจจะพอzombie อ่ะไม่ได้ภาษาก็เตียงก็เตียงข้ากันนมเคยนี่อ่ะพวกกันนมโตเอามาเราสุกันดูเท่าตีนเราอันนี้จูอันดูเท่าตีจูโกเกนนี่ตาอีโกกาอ่ะอีโกกาตาจังอ่ะอันเสียโกกาลีฟจังอ่ะลีฟอ๋อลีฟซาปังตะกันมักเวท leaf tanga siam i na tanga an siam ta ke ni ti chu opium ta ni ke ni ti chu opium i opium chu Myanmar het lai Laos ti ve i golden triangle an ti tanga lo kal ni ta ni i a local tan song te se do tam tuk sai tu ka ngal tuk te ma ya YouTube pa sai chi lo te ka ngal tuk ka set treu mai thil kal dan hi ka set treu mai ke ma nge po hian zana bike ten jing dak ni dar thuma hi han ma ti ve thi voi khata hian mo kan
ser ro khang chu a rei to khop mai voi khata hian I ka mel se te chu hong som thum te ta sa bon bom ka nei sin le a bom le ka ba tu ma ka da sa bon bom I golden triangle lama tanga ron kal nge ya khani ka nei ka ti chu ke ma I sa bon bom pa ngai ni da win mo ka ba tu ma ka la kol blade three Indiana blade three da ra nian ka manga chung sa bon bom som thum vel te ron thon an du thi na hong khat ni ta chu hong ti chu Myanmar chung ani chu hong chu sa bon bom khat kha hong an ti ta ni sa bon bom khat kha hong khat ni ta dan hong som thum ten du ta chu tiang chu kai chuan ka thei da voi kha ta tam da hong nga che ka ti thayang ka ti hong nga ka ti ala tur kan be fer ngal ve ka an jing da mi ve la te ka wa lama chuan ka sema I asan chuan ke ma ser tu ka trick du le an thil tan ka trick du le I ka siam khota chuan kala thena ka du ang ka siam ati khan ka cha cha le a original ang turin han ta voi khata hian hong nga ani ta tuna hian hong khat hi an ti tau vek to asan chu I kan du lutuk ti hian ria an ron ti tau vek chu a che a quality a che vek a hiam vek to bawk adam doi hi rui ron chuan cheng tam tak man a ngai to zan hi za thum man nga a rui thei to lo rui na na tok chu zo lo ma se I normal ang ka ring normal chu ma se a rui na ta ati na sa hei ati na sa tak tak cái ma ni ang chi ati na sa tak tak ti tiu chu me la po hriat lo tiang chu thu ran ni se zan hi man chu a rui nge yang ka ti ang ti tiu chuan se ke ngi anga chuan ati na sa chuan an thei to lo a rui thei to lo Bible book a chiar lo mai ang koin chu hian ka bul tan na ni se la ka dua ka poi ti lo hei cái di ko tang ka da cha don chu jong YouTube ka da don nge don lo po ka se lo chu tiang eng ma plan cái này đâu chứ cái bùn ruột về đủ sum sum anh tiên là mi gì ngại anh một sợi đòn tay là cái sợi thiềm lâu trong cầm cái thiềm lâu tu na hi kan sitting room anh đi cái phút này cái phá đồ kan cái thua kan sitting room khát thiên cái mình xuyên ngại đầu thiếu rồi chúng ta sẽ anh một sợi đòn tay là cái sợi thiềm là bằng chút tiền ra chỗ này som som đúng không chúng nó amaro cho chuyện hoa anh đi chân từ cái sợi tóc thấy từ cái akal akal fak thaya amaro cho mi pa ngai ma cho anh thil sợi te lo hara chu kan din ang lawa kan din mun ai nang lawa ti mai ang o sai ha trin ni ase oman ni rui lo boy ta ni ase oman top mai ni an nuam lai hi chu kan ti lai chi a vi kan ti a hai lai a rei lo lut tu po yang jang ne ka o di te pang ka o di bathroom a atira chang kan nu hi min poi pui min khoi ka luak tur te ka ba na te win automatic an ka pa kon min poi pui thu
tira chu min bol pui na sa tuna chuan tu ma bol pui tu ma nei tuna hian odi khopin ti tai la odi tai la ka khong reng ka mu khong reng to pang min mu hun na min mu ni mai tu ma nga ta ma min ti lo duli po kan tuk lo siki po kan tuk lo an kum thlang zong ta po tuk lo ma ro su pathian hian min pangai ni ti hi ria ta ngai pangai ni pathian hian min pangai ni ka ria pathian hian min pangai ti ka ria ta hian min thri lo ti ka pian lim hian ka nu na pa hian pathian ro bol turin min la la le ha ka zira ka no pan dai pilot ni ka cha ka tho na khat ka cha ka ka chan chin toi te kan se nge rui thau ni ngot sei chu a thalo rui thau sei du chuan a chu dan tu ro mo ka hrebi lo eng ma hi ma se ti pui min ti pui in du chuan ka om ka man reng mi pan ka ni ka thau a si ri par ka bun ka man nga ni top chu boarding ti Bami district Salem boarding ta chung ka pianga ka pa ta bangin missionary na school headmaster an ni thina ta chung la headmaster lo mai thei ka pian vel chon ka thalo ka pian na chu ka thalo sim ke ma chuan he chuan in chumi zo chuan aruna chala lakla kan oma la chu ka hevek to a kan om lakla kan om chu kan va tlan lu kan va om lu tir ang kha chu ka thelo ma se school ka kal te thian ka kom te nga koi ka chia te sawa ka ve te ka hevek to lakla chu class 3 class 1 class 2 class 3 ka sei thiam lo kai chuan a om to kha chu min thiat chak mai ro sei har sei thiam har ka ti hemi ani a tha a kum mi na a sei fak ang hian ka sei ve thiam lo a chan chu khatiang sei mi kha kan lo a khatiang a in bo I khatiang a in bo sei khlok bo sei kha kan lo a khlok hi tu nge le yang chu chuan le yang a in za on nge in za tin nge chu tiang chu phal ti bak ka thlok hian eng ma phalo ni chu chuan arun chala chuan lakla chuan rap in kan no kan lai kan sak thin rap in chol buk ni se ti kha mi kha ka mi tha chuan a om kan om nei kha I utok te kan choi lai ten a ron lut rina rul te ron thleng lut a sai ten ram sai mo ram sai no ma ram sai nom thina
ramsai ten kan in te ron thria ta de khan ai jan ram buai la ni zui nia hel ho ten kapa an ron sila ai ka sai vek lawang kapa hi dp biak khuma ania upa dp biak khuma ania dau hriat mial ta kin e sipei ho in hel ho tan pui angin min non nga ya kapa in sipei do ro nga ya hel ho do ro nga ya ati lung o ya nga ya kan in hi silai ten silai en ron hu al ri silai ten ni in tin ni tu sing kam in tin silai in chuan kum thum tra man ni thui na tu na hen exam nge tu na chuan contract basis an ti vek toin ka ria sunat tuai thok kui ho ami ka hret lo eng ma tu tiang chu zo tlak ko om lo chuan kum thum tra man nia kum li nge ni kan om lak la khan ka hret chiang lawa ki du le internet a han en chunu la i aruna cha lak la ti kha google a han tai pula a lo lang hoang kan in te pawh a awm keimah ni ka pa hi hmasan ber a lak la khan chuan enge ni eng jubilee ber nge an lawmin khual lian atan sawm le a kan kalpui nge a thlawk mai thei ania a du chuan a mai in masuk kan kal ve ve kan tia keimah ni sum sengin kan chhung ko sum sengin kanu le kei le ka pa le sawm zela kan lo te ka facebook vel te ka insta vel te ka youtube thlengin a nih chu ka entry chuan te chu nia entry nom mi tam an awm lo min entry tu ka sava te pawh mi tam an awm lo ka sava ve thin te pawh mi tam an awm lo mase ka tia documenting hi nuam ka ti hrim hrim a ke bah hian mani in document